Chinese mi Lady Dai chu kum sang ni za chuang a ruang tawih thei lo turin an lo dah tawh a. Lady Dai chu kum sang ni za chuang lo zal tawh ni mahse a vun te chu ala tha em em mai a. A sam te thlengin ala pa ngai vek ani. Lady Dai hi zinzuia nupui nei em chhungkawin thlah chhawng zela lalnu din hmun chel ani. A ruang hi a tawih harna em em na chan chu kum tam tak dei tura an hum le an vian him anih vang ani.